Awle, Zodai, Daily News thlirtu zawng zawng te, inzavaiin chibai vek ule. Vawiin hi December nili kum 2024 nilai ni a ni a, tun tum chu Zoram thuthar hrang hrang thlirin kan ngaithla leh dawn nia. Khawngaih takin video te like min lo pek sak leh turin kan sawm che u a ni e. Awle, thuthar in ngaithla tan teh ang. Vanduaithlak takin Mizoram film industry-a a sulsutu pawimawh tak mai leh Mizoram chanchin thar leh thu thar te lakkhawm leh thehdarh kawnga mi tangkai tak mai Pu Johan Lalhmunmawia kum 47 mi a boral. Pu Johan-a boral chungchanga report kan lakna-in a tarlan danin Pu Johan Lalhmunmawia hi kum 47 mi niin Pu Ngurkhuma leh Pi Laikhumi te fa neih chhun a ni a, Pi Ramfangzavi nen innei zuiin fa pali a ni nen hian an nei ni. A thih ni thleng hian Lunglei Venghlunah chengin a khawsa zui ta bawk a ni. Awle, Pu Johana hi Mizoram MJA member niin Mizoram chanchin thar lakkhawm leh a thehdarh kawngah theihtawp chhuah ke pen thin mi a ni a. Hei mai piah lamah hian Mizoram Film Industry in hma a sawn theihna tur atana theihthawh bawla zuang chhuak a che thin mi a ni a. MJA an ina zawn atang leh Film Industry ina hma a sawn theihna tur atana a ke pen zawng zawng te hi engtik ni ah mah theihnghilh tak tak theih a ni tawh lovang. Pu Johan Lalhmunmawi hi kum 2009 khan Mizoram Journalist Association member-ah lak luh a ni a, kum 2021 leh hnih hnih chhung khanin Information Secretary hna hi a chelh zui leh a, kum sang kum 2022 leh 2024 chhung zawng khan General Secretary hna hi a thawk zui leh ta a ni. Tichuan a thih ni thlengin Executive Member a ni zui bawk. Pu Johan Lalhmunmawi hi media lama tui tak mi niin tichuan Lunglei khawpui chhunga cable TV hmasa Eldo Cable Lungleiah khanin cameraman niin bul a rawn tan chho ve a ni a. Tin, hemi hnuah hianin JB Cable lamah hianin chanchin thar thlir velna chawi nungtu berte zinga mi a rawn ni chho chhunzawm leh ta a ni. Tichuan LDF ke bul lamah pawh hian chanchin thar lakkhawm hna te pawh a lo thawk tawh ni awmin report kan lakna in a sawi zui bawk. Tichuan kum 2006 ah khan Doordarshan Singer atan hian lak a ni a, a hna hi a thih ni thleng hianin DDK Mizoramah hian a thawk chhunzawm chho leh ta a ni. Tichuan Pu Johana hi chanchin thar lakkhawm leh a theh darh mai piah lamah hian Mizoram film industry tan pawh theih tawp chuain ke a lo pen tawh thin a ni a. Mizo film lar em em mai Mission tih leh House Number 109 te, Hmai Thinghawng tih film te chu ama kut hnu a lo ni a. Tichuan ama pawl hian Mizo film lar tak mai The Ghost Hunter tih chu kum 2023 December thla ah khan aman direct in a lo ti chhuak tawh bawk a ni. He film avang hian Mizoram sorkar hnen atangin Cinematography lawmman hi an lo pe tawh bawk a ni. Tichuanin tunah hian Fahrah tih hi aman a direct leh a, hetia an buaipui mek lai hian vanduai thlak takin a boral san ta a ni. Tichuan December ni khat kum 2024 Pathianni tlai lamah khan a nawmsam zan lo vangin hospital lamah kalpui a ni a, thawktu doctor leh nurse ten theihtawp chhuah an enkawl mek laiin December ni hnih kum 2024 thawhtan ni zan dar sarihah khanin a boral zui ta a, nimin December ni thum kum 2024 thawh leh ni chhun lai dar 12 ah khanin Lunglei Venghlunah hian thlah liam a ni zui ta a ni. Awle Pu Johana a uiawm hle mai a, hetianga Mizoram tan Zofate a bik takin film industry tana mi uiawm bik Zoramin kan han suna kan han chan ta hi a pawiin a uiawm tak zet zet a. Chu mai piah lamah chuanin chanchin thar lakkhawm leh a thehdarh kawngah sulsutu pawimawh tak mai hetianga Zoramin kan chan leh zel hi a pawi tak zet zetin kan hria a. Tichuanin Pu Johana boral chungchangah hian MJA Lunglei pawhin an office kawtah flag a ngul chan ve in an zar bawk a ni. A kalsan tak te kan Lalpa Pathian engkim te the chuan thlamuanin awmpui se tiin thinlung takin duhsakna kan hlan a ni e. Thingsai BCM biakin compound a sunhlu kung hi a mak ve danglam khawp mai a kung. Khu khu a ni a, a kakpui hnuai ber atang hian hei a ze ding chho a hi tlaizawng kung a ni a hei a tlaizawng a hi a par mek a ni. Sunhlu kungah hian tlaizawng a par a ni hei hi aw a thil vang tak a ni ve awm e aw kan hrethiam awm e hei hi sunhlu kunga tlaizawng par a ni ve a tlat mai a hei heng hi a sunhlu hnah ho te chu a la ni a tlaizawng kung hi hei ti hian a lo awm ve a ni. Awle tuna video kan thlir zawh tak kha Thingsai khua BCM biakin bula mi a ni a, video kan hmuh tak ang khan Sunhlu kungah khan tlaizawng a rawn par tlat mai a, thil danglam leh mak ve tak mai a ni a, hetiang chi hi hmuh leh hria te hi kan lo awm ve tawh emaw chu. Engpawh ni sela kan pi leh pu te chuanin Sunhlu kungah thei dang a rah thei lo an ti a, a dik viauin kan hria a, chutih rual chuanin Sunhlu kungah hianin aaa pangpar dang chu lo par thei ni te pawn an lang ve a, khalai tih kha kan sawi hrim hrim a. Tichuanin hemi ka rawn tih lan chhan hi a mak ti zawnga rawn dah vak pawh kan ni hran lo va, tlaizawng leh phunchawng hi a inang em aw tih kha ka rilru awm a, ka lo hre sual em aw kan tia, phunchawng kungah hian tlaizawng a par an tiin kan hre deuh a, a kung hi phunchawng a ni a, a par hi tlaizawng tiin an sawi thin. An tih hian ka hria, ka hre sual em aw, ka hre lo, ka chiang ngam lo va. Khati lai kha khawngaih takin hre chiang zawk te kan awm a nih chuan in lo comments theih chuan ka lawm ngawt ang tih lai kha an sawi tel ve ni se a tha awm e. Awle. Cyber Crime Police ah Thelma Nante in FIR a theh lut. He thil thleng chungchangah hian report lamin a tarlan danin Social Worker Thelma Nantei Mission Veng chuan Nimin December ni thum kum 2024 thaw leh ni ah khanin Cyber Crime Police ah hian hursualna lam hawia midangte hruai sual theih chungchanga FIR a theh lut ni awmin a tarlang a, FIR a theh luhna hi heng a theh luh chhan ber te hi tunah chuan sawi chhuah a la rem rih loh thu a sawi a, nakin lawkah chiang zawkin tih chhuah a la nih dawn thu te pawh a tarlang ni awmin media lamah hian tarlan a ni. Awle hemi chungchang hi tawi tein han sawi belh kan duh a, rawn tarlang ve pawh kan ni reng bawk a ni. Tichuanin social worker lar tak mai Thelma Nantein hetianga hma an la ta hi ropui hle mai a, a lehlam kawng zawng tak chuan media kal tlanga hetianga a lawmawm a ti ropui lo tih hluak hluak mai hi ka inthlahrung a, ka zak a. A chhan chu mipa awm khauh zawk awmpuiin a hmeichhia ten huaisen takin ram leh hnam hmasawna tur atan leh Thatna tur atana ke an pen laia a faktu ringawt lo nih mai hi lehlam kawng zawng tak chuan zahthlak kan ti a. Chutih rualin a nihna takah chuanin mitin mai hian chakna te chak lohna te kan neih vek avangin Thelma Nante i tih theih kha ka tih theih zawng a ni bik hauh lo mai a. Chutih rualin ka tih theih tam tak pawh Thelma Nantei pawn tih theih loh te pawh a nei mahna. Chuvang chuanin ram tan kan tih that tawk Kan tih thatna lai kha va infak mai kha a pawina awm lupuiin kan hriat lo vangin hei hi rawn sawi ve luam kan ni a. Tichuanin kan ram dinhmun kan hre vek mai a, social media kan hman dan te, tin social media kan khawsak leh kan chet dan zawng zawng te Zofa ten kan hai hauhin a rinawm lo a. Hei a bik takin tun hnai te hian social media pakhat youtube ah phei chuan sex a ngial a ngan tak takin sex story rawn chhiar ta bawl bawl pawh an awm a, chu chu a channel hming te pawh ka ta lang kher lo vang a, la hre lo te pawh kan awm ka ring a, kan hre deuh thum pawh a ni thei a, la hre lo te khan kan lo search phah ang a, kan lo thlir phah ang tih te pawh kha a hlauhawm zawkin kan hria a, a nihna ah chuanin miin hmeichhia leh mipain sex an hman a nihna tak tak an hming a hming ang chi zawng zawng maw khatiang zawng zawng kha a nihna tak tak khan a chhiar chhuak bawl bawl mai a, hei hi media lama an rawn post ka hmu a. A zahthlak ka ti hle mai a. Viewer te lah chuan lo tam em em khawp a, nuaih chuang chuang hian a video khami sex story a chhiar a ngial a ngan tak mai a, a puah pawp pawp mai na kha an lo thlir a ni a, rapthlak tak mai a ni. Khang te kha a nihna chuan danin a rem tih loh thil a ni tih kan hriat tlan vek a ni mai a. Tin chu mai piah lamah chuan mi tam takin kan hria kan sawi fo va, sawi tam luat pawh awm lo mai thei e. Mizoram chhungah leh tin ram bawnah Ram pawnah Zofa awm ten IG a nih emaw tin hetah eng site emaw eng application kal tlangin emaw sex te kan live a tin dawng dah tak takin kan khawsa in kan nung a, kan tu leh fa thang leh thar te tana thlir nuam lo tur leh chu mai piah lamah chuan danin a rem tih baka khawsak leh chet ang chi kha a tam em em mai a ni, sawi tur tam tak a ni. Tin chumi piah lamah chuanin WhatsApp lam te tin IG kan tih ah te pawh fake account an siam a. Chungah chuanin pay theih an nihna te video pay te tin a taka tih theih an nih dan zawng zawng te kha kan nula te an in zuar pawng pawng mai niin an sawi a ni. Chumai chu a ni lova mipa te pawh. Hmeichhe tana dawr theih te pawh kha an inzuar ni awmin sawi te pawh awm ta deuh deuh mai a. Chu mai chu ni lova mipat mipatna ang chi pawh khatiang khan an awm an ti leh zel mai ni. A rapthlak tak a ni. Tunah hian kan ramah hian social media hman sualna hi hluar tak a ni ringawt mai a. Nu leh pa a bik takin a tawng mawi lo lamah min ngaihthlak sak lo ula, kum 40 chin chung lam tawh khatiang social media harh vang lutuk lo phei chuan hetiang tak hian social media hi a lo rapthlakin kan thalai te hian an lo hmang ten awm a ni maw tih pawh hi in ngaihtuah pha lo hial mai thei ni. Rapthlak tak a ni ringawt mai ni. Sex video leak out kan tih te, sex audio leak out kan tih ang che te lah hi a awm cham chi mai chu nia, chu chu rapthlak tak a ni. Hetiang kan nih chhoh mek lai leh kan ram hetiang social media hur sualna kaihhnawih tena a run chhiat mek laia kan tu leh fa naupang te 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 pawn an mit hmuh theih leh an ngaihthlak the chhawp hnaia a awm reng laia hetianga thil mah nan tei huaisen taka a rawn zuang chhuak ta hi a lawmawm ka ti a. Tichuanin kan ram leh hnam hmangaihtu hmeichhe huaisen te hmalakna avangin hetiang tih ching pahnih pathum lai mai chu man te pawh an lo ni tawh a, tin khawtlang hruaitute pawn an lo zilh hau tawh tih te kan lo hriat dan a ni a, a ropui ka ti tak zet zet a ni. Chutih rual chuanin ni e, theih tawp chuahin hetiang suahsualna te, social media hman dan dik te hi inzirtirin sual a that loh zia te inzirtir mah ila, Sual hi lian tial tial dawn a, social media a dan bawhchhiatna hi hur sualna a ni emaw ni lo emaw khatiang chi kha a hluar chho tulh tulh dawn tih hi thil chiang sa reng a ni a, kan bei fat fat ang a, amah erawh chu rei lo te hianin ka rin dan takah phei chuan sap ho ang hianin porn film kan han tih blue film te pawh a niang chu hetiang film tenawm leh rapthlak em em mai te hi a ngial ang an tak tak hianin camera man mumal taka inchhawpin tiang te pawh hi Zofa ten an la siam thuaiin a rinawm. Thenkhat te phei hi chu anmahniin uluk takin camera an kam a, an tih luih te pawh niin a lang video leak out thenkhat a kan ngaih te maw. Chutiang chi chu kan ramah hian a awm a, chuvang chuanin kan ramah hian he sex video kan han tih ang chi duhthlanna nge mipa leh hmeichhia ten an thian ten uluk taka an kam a, thla an lo lak a an cover hi Eizawnna te pawh la ni chho thuaiin a rinawm tlat a ni. Chutiang khawp chuanin Thang leh Tharte hi min run dawn. Sex a tui halnaah hianin thalai rual te kan tho huam huam chho a ni si a. Chutiang a nih avang chuan kan beih chiam te, dan kan inzirtir chiam te pawhin sawngsawlawt lo hun te pawh a awm mai thei a ni. Amaherawh chu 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 ka tih duh a ni. Sual reng reng, thil tha lo reng reng, Pathian atanga thil tha chhuak ni si lo, Setana atanga thil tha lo chhuak zawng zawng te hi Kan dova, kan bei a, kan beih pawha kan hneh mang lo a nia, khawvelah hian a hluar tial tial a ni pawn. Sual ram a nih alawm, hneh tak tak theih a ni lo tia tlan bosan tur emaw bik bosan tur kan ni reng reng lo. Chung thil te chu thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nuna la lukhum ka pe ang che, Pathian min titu hianin. Thih thlengin sual do hna hi kan kovah a dah a, thih thlengin rinawm takin sual hi do chang changa bei let chang chang turin min phut a, min beisei a. Amaherawh chu khawvel hi sualna lalram a nih avangin sual a lian tial tial a, a chak tial tial dawn tih Lal Isua'n a hre chiang lutuk a. Mahse, nikin ni a lo thlen dawnah chuan hnehtu ropui Lal Isua Krista hian sual leh a thahrui a chakna zawng zawng hi Hneh turin nang leh keina hlau leh khur chung zam chunga kan hneh hlei thei lo tia Lalpa au chuan kan do tawk tawk nei thawk leh khatah min la hneh sak dawn a ni tih hi kan hriat a tul em em a ni. Ka ti mai mai thin a, zu te pawh hi do hneh hlei lo tur, do do awmzia awm lo te pawh kan ti a dik reng. Uirena pawh hi do hneh hlei lo tur, do do in awmzia awm lo kan ti dawn em mi? Tualthah te pawh hi do hneh hlei lo tur, Do do in awmzia awm dawn em mi kan ti dawn em mi? Suahsualna chi tin reng mai te a pung nasa tual tual a, do do in awmzia nei lo, a pung tual tual dawn kan ti ringawt dawn em mi? Ni lo ve, chutiang chu Pathian in a min zirtir dan a ni lo va. Harsa hle mah se, sual chu chak hle mah se, lian tual tual mah se la, do chang chang a bei chang changin kan tan kan ke te pawh a lo phet phat phat a nih pawn tang er pan pan a, chu chu thih ni thlan ko thleng pawhin sual do tura koh leh auh te kan ni a, tlan chhuah te kan ni zawk a ni tih kan inhriat a tul a. Nang leh kei hian khawvel sualna pung tual tual hi kan hmet mit thei lo vang, amaherawh chu thih thlengin kan bei ang, a hmit a hmet mit theitu Lalpa Pathian chuan Setana leh ramhuai sual te Chung suahsualna chi tin reng mai te chu a zavaia kan ralna mipuia a theh luh theihna tur atan khawvel hi rawn rap leh dawn a, chutah chuan hnehtu ropui chu kan Pathian a rawn ni nawn leh dawn zawk a ni tih hi ringtuten kan hriat a tul a. Sual kan do leh kan beihna kawngah hian zam tur kan ni lova, hlau tur lah kan ni lo. Hma lam pan zel tur kan ni tih lai hi kan sawi belh teh luam ni.